My Gentle Giant Chapter 28 Ngaithla leh ngu aw. Simon Zomuansanga Point of View Ka haw dawn ti hmaka a rawn ding chhuak nghal thak chu ka melh run a, Malsawmpui erawh luhlul chhuahin min en duh thak lo. Ka chunga a lawm loh vanga khatiang thil a tih ka duh lo a, ka phal hek lo. A nun zawng zawng control sak ka tum lo. Midang angin thian emaw te pawh a nei ve ngei anga, mahse tu mihring mah hian ka en anga an en ve hi ka rem ti lo bur. Chutianga lo en an awm emaw, lo hnaih an awm a nih chuan kei min hmachhawn a ngai ngei bawk ang. Ruatkima nih vanga thinrim viau ka ni bik lo a, mipa dang tu pawh keimah lo mipa dangin Malsawmpuii lakah hian rilru dang an put ka phal lo bur. Min kal pel a tum rualin a ban bulah chuan ka vuan chawt a, a thutna ngaiah chuan ka pawt let leh nghal lawp chu a rawn rak nghal that. Khatiang thil kha i beisei vang a ni tiraw hetianga i inchei? A rawn thut ngei leh rual chuan ka ti nghal chawt. Rawn thaw chhuak hakin a sam chu chhipah a hui chho nghal pap a. Rum zet hian min rawn melh chho nghal ram bawk. Inchhung eng dul ruih vang nge a lan dan duhawm zet leh thinrim hmel sexy zet chuan min ti buai lek lek bawk a. I buai ve na tur a awm lo. Ti vin hlarh a rawn thaw chhuah tum rual chuan rum hrawkin couch nghenchhanah chuan ka nem bet nghal rawk rawk a. Thinrim zeta rawn tal ve fat fatin min nam chhun a tum ve ngei aniang, a bei ve nasa viau a mahse kei hian kal tir mai ka tum lo a ni tawp. Zomuansang a tawk! Rawn ti vin hlarhin ka hmai rawn hai nghal vak chu ka che ka tawp chawt a, a thinrim leh tal hah bawk si chu thaw ka la nghal halh halh bawk. A mitmeng sen ram leh mithmul hnawm chap avang chuan che leh tur ka awm tawh lo. Babe, ti supin ka vawnna chu ka thlah thawl ruai ruai a, mahse ka la kalsan phal chuang lo thung. I sual lutuk, Zomuansang, ka haw lutuk che i hria em? Enge ka dik lohna? Khang i hmeichhe lo kawp ho te nena tehkhin pawhin enge ka incheina chu a u chuak bik na? Hetiang thawmhnaw ka hak vanga Mipa dang nen rilru kawi zeta min hmeh bel turin eng nge dik lohna ka neih? Chap aw chiau chuan a rawn ti chhuak tan tan a, a sawi zawh rualin a kut te tak te ah a hmai hupin a insu zui nghal hlarh hlarh chu ka ngaihtuahna a ti bing mup thei hial. Hey, khatiang khan sawi ka tum lo. Dam dup chuan ka ti a, a rawn chap uar sauh chu ka awm zawnah chuan ka pawm bet ta ngawt. A sawi dik, a thuamhnaw inbelah hian engmah u chuang tak leh hmuh hrehawm khawp a awm lo a, mahse a lan dan duhawm leh mawi zet hi mipa dangin an hmuh ve ka phal lo a, chuvang zawk chu ni. A inchei pawn ka tan che inchei se ka duh vang zawk a nia, ka thinrim em vangin ka tum loh zetin ka tawng chhuak bawk. I sual si, i bulah pawh ka awm duh lo. Ka awm zawn atang chuan a rawn ti chiau a, thaw chhuak ham hamin ka kuah nghet zual sauh. Kha pa teh hrep nen khan an lo infawp tih ka hmuh khan ka inthununna zawng zawng a keh chhe nghal vek a, chutah Malsawmpuiin kut ka thlak tur a lo ṭan leh zel bawk nen. Mahse tun anga naupang ang maia a chap ka hmuh hian minute rei lo te a ka thinrimna kha inthiam lohna in a rawn thlak leh nghal vek a nih chu. Ka tihpalh, mahse ka kaltir thei lo che. Ti chhuak supin ka kuah bet hlun a, ka awm zawnah chuan a insut hlarh hlarh thung. Hetiang hian a chah belh tih ka hre hauh lo bawk a, tunah ngat phei kha chuan ni dang zawng aiin ka tawngkhumna bik emaw tih mai turin a lung zu han chhia a. Kei hian min ring miah lo tu mipa leh inhmuh thiam loh hlek a hmeichhe dang min pansan mai thei tu mipa hi hnaih ka duh tawh lo. Ti vakin ka awm chu a rawn nam ve vak a, ka kuahna chu ti thawlin a hma zawnah chuan ka thu hniam nghal ngur thung. Chutiang chuan min ngai a maw? Lawm lo lutuk chuan ka ti hmuk a, ka melh run chu thip ramin min melh let thung. I ni lo a mi? Kar khat lek chungin a pui i hnaih thei a, chuan tunah nu nui a ni leh a, ka len ve lohna hmunah hian awm luih reng ka tum lo, i duh duh kawp rawh hmel a. Mi rawt melh ramin a ti leh nghal nghek chu rum hrawkin a chhutna bul course chu ka chum nghal nghek. Thu dik chu a kha reng a ni tiraw? Nui hakin rawn ti mah se a mitmengah erawh huatna leh natna ka hmu zun zut thung a. Zanin hian engtia rei pawh beih ngai se engkim sawi fel dun ka duh hi a ni tawp. Nang pawn mipa dang i fawp ve tho. Ka ti hmuk chu mitmeng rum lutuk leh mitmeng ling hlar chuan a duh vang reng a infawp an nih lo zia a lantir nghal zat a, ka thawk a veng hawk. Min thiam loh tum miah suh aw, thuamhnaw pan zet hahin a taksa bet thlawp a pawt hnaiin ka fawp ve lo, kei chuan a rawn ti chu ka mitmeng a nuihza hmel a hmuh vang nge a tawp chawt a. Nang chuan engmaw? Ka thut dan siam remin ka ti chhuak sup chu ner nangin a ding nghal hliai a. Kalsana tum rualin a kawng fek ratah chuan ka man bet nghal chawt a, couch ah chuan ka thut thlak pui nghal chawrh a, ka mal chungah chuan a tal leh nghal laih laih thung. Engmah, khawimaw Zomuansang min thlah teh? Rawn ti vakin ka kut chu a chum taih taih a, thlah erawh chu ka tum hauh lo. Kei hian tu hmeichhia mah ka fawp lo. Ti supin hnung lam atang chuan a tukhumah a chalin ka nawr vang vang a. A awi lo nge min rawn luih vang ka hre lo, a che chu tawp datin a nui chhuak leh nghal hak thung. Kha thil kherah kha chuan insawi thiam tum duh suh, ka mit ngeiin ka hmu cheu tih kha i theihnghilh a ni maithei a, mahse kei chuan tun thleng hian engkim kha ka la ngaihtuah let thei vek. Zawi si ram deuh hmak hian a rawn ti a, rum nghutin ka taksa ah chuan ka pawt hnai hrut. A sam karah chuan hmai phumin ka thaw chhuak nghal suai suai a. Malsawmpuia sul hnu hi midangin an nawh reh ka phal i ring a mi? Ti supin ka thaw chhuak hawk chu a taksa a chang nghal teuh thung. Anih chuan khang zawng zawng kha ka mu mang mai mai maw? Chutiang em em a maw lah chuan min ngai duh suh. Ti vakin ka taksa chang chuan a inla hrang hlawk a, ka hma zawna ding ranin rum zet leh mit hnawm chap chuan min melh a, kei pawh chuan ka melh run ve tho. Hmelah, enge i chak dawn lo ania aw? A khel a ka pawh hnai dawr rual chuan min hmatawn zawngin ka mal chungah chuan a rawn thu thla leh hnawk a, ka awmah min chum nghal hlak hlak chu ngai pawimawh duh loin ka kut lehlamin a khelah vuan betin lehlamin a sam karah zen lutin hnai zetah chuan ka melh run a, duh lo mahse thaah min hneh lo miau. Hei hi kiss a nih chu ka ring lo. Ti supin a tukhum ka vawnna zawk chu ka hmai zawnah chuan pawt hnai hrutin ka hmui tawk lo chiah chiah chuan a hmui lum ther ther chuan ka biang ka sik tir nghal zat. Ka tih ang chuan a thu khawng at a, a rimtui nam chem chem chu mitchhingin ka hip lut ham ham thung. Mahse ka hmu cheu kha kha nu nen khan a kut te tak te chuan ka awm zawn a innem khalhin a mitmeng bial fiah kalah chuan mak leh awi ngam chiah lo na a rawn lang chhuak nghal vat a. Nui sukin ka kut chuan ka awm zawna a kut te tak te chu ka hum tum nghal tlat bawk. Chiang takin i hmu em? Ti supin ka melh let ngur chu eng emaw sawi tumin a hmui chu rawn chet zeuh a, mahse engmah sawi lo chuan a ngawi leh ta zawk. Flashback. Boss, tu emaw hmu tur chein a lo kal a. Phone ah Jeffrey chuan a rawn ti sup chu tunge tih ka zawt let nghal sup. Malsawmpuii a nih thu sawi rualin mak tihna in min luah khat nghal vek. Ka biak emaw hmuh tak ngial pawh duh lo khan min hmu turin a rawn kal a nih chu. Eng thu nge sawi a tum tih ka ngaihtuah kual nghal vek. Thil pakhat chiah ka ngaihtuah chhuak thei. Min kalsana duh thu leh kei nena kan inkar thu tawp sawi duh a nih ka ring ta bur a. Reilote hnuah door bell chu a rawn ri rawl rawl a, Malsawmpuii nih ringin ka hawng a mahse Apuii zawk a lo ni thung. Hetai ngei lo tih dawn. Kawngka bula ding run chuan ka ti sup. Hei hi manager in hmuh tir tur chein min ti a, tunlai chu office lamah i rawn lang khat bawk sia, hetah ka rawn pan tawp che. Ti sapin a file ken chu a rawn lek kang va va a, thaw hawkin inchhung lama lut tur chuan ka hrilh nghal sup. Saw lamah sawn coffee emaw in tur a awm ang, room ah ka va en ange ti supin choka lam chu ka mitmei nghal vut a, ka duh dan chuan haw nghal mai se ka duh a, he inah hi chuan kei leh Malsawmpuii tih loh chu tlang nel tir ka tum lo viau, mahse a hmanhmawh thlak a tih miau vangin ka rei lutuk ka ring chuang lo a, min lo nghak tur chuan ka ti ta tawp. Ah ka coffee siam ka ti bawp alh a, hei hei hi sulai room ah khan ka hmu a, pawi tih loh chuan ka thuamhnaw ro hma ka ha thei ngem? Ka hma zawnah chuan a rawn ti sap a ka melh chho vut. A hmel a inthlahrunna lang chu a ti tak tak pawh ka ring hran lo, mahse a inbel vek tawh a, ka sawisel sak thei chuang lem lo a. I hak tura ka lei chu ni hran lo mahse i inbel vek tawh chuan tih thei awm chuang a mi tiraw? Ti hmukin ka thil ken lai chu ka melh san leh vut. Tukverh bula dingin pawn lama ni chuan a kawr hak pan zet chu a rawn chhun tlang a. Chuan ka mit lak tuma saw kawr ha su a ni tih ka hmu chiang viau. A kawr hak pan zet chhungah chuan panty chiah a ha a, a hnute leh a taksa dang erawh chu ni thlarah chuan a lang chiang mah mah. Malsawmpuii tana lei ka ni a, Malsawmpuii chuan inbel se ka mit ka laksawn phal ka ring kher lo, mahse a ni miau si lo a. Ka sawi tur chu a ni chiah em ka hre lo, mahse ka thiannu in min hrilh a, Pu Hmuaka, Puitei pa kha damdawiin ah awm a, a rawn ti sap. Chuan, ngai pawimawh lo zet chuan ka ti a, ka thil buaipui lai chu ka tih chhunzawm mawlh mawlh thung. Mak i tih loh danah i hre tawh ni maw? Anih chuan Ruatkima'n an bil leh eng eng emaw a pek sak tih pawh kha i hria ang tiraw? A rawn ti nghal zat chu ka thil tih lai ka chawl dawt. Awi lo lutuk vangin ka nui chhuak hawk nghe nghe a. Apui, Malsawmpuii hian chutiang chuan mi thil thlawn pek a pawm ngawt ngai lo. I thusawi tur hi i sawi chhuah hmain ngaihtuah uluk tuang che. Ka ti nghal hmuk, Malsawmpuii mizia nih lo zia ka hria. A ni ngei sia lawm, a enkawltu sawi ngei ania ka hriat, chuan kha hmeichhia khan a mum che nih chu. Nui hak a tiin ka lam pan chuan a rawn kal hnai a, ka melh ngai ka melh run thung, Apuii thusawi chu ka la ring lo cheu bawk a. Nitin damdawiin ah pawh a tlawh thin alawm, hmeichhe phakar tak a ni, nangin i thlah ta maw tihah mipa dang a pan leh nghal thei ania. Ti thawp sapin ka chhutna chuan a rawn kal hual a, ka mal chungah min hmachhawn zawng chuan a rawn thu thla nghal zat. Ka darah rawn innem khalhin a mawng chu a sawi kual ruai a, Kha hmeichhe tan khan i theihtawp chhuahin i buaipui tih ka hria. Mahse engah mah a ngai ve lo che hi mak ka ti. Kei chuan i duh duh ka tihsak ang che, i duh duh. Ka beng bulah chuan a rawn phun ser ser a, a kut chang sei thlarh chuan ka kamis kil chu zei lutukin a hmet phelh nghal malh malh bawk. Vanduai thlak takin i laka chang hian ka hmuh tir atang che in tun thleng hian duh ka la nei chhin miah lo. A khelah van betin ka ti chhuak hrawk chu a che tawp chawt. Nemsawn tuma ka thu chhuak chu kawngka bulah Malsawmpuii chu ka hmu nghal zat. Tunah hian Malsawmpuii ze dik tak chu ka nem nghet ang tih rilru puin Apuii tukhum samah chuan thamin ka lamah ka pawt hnai salh a, fawh erawh ka fawp hauh lo. Apuii lah chuan tifuh inti zetin min hnaih nghal ruak ruak a, Malsawmpuii a kalsawn tih ka hriat rualin ka mal chunga hmeichhe thu mek chu Ka nawr sawn nghal vat. Rang zeta ding chhuakin kawngka lam pan chuan ka pen nghal pawk pawk a. Malsawmpui ka pawh din rual a, a hmela natna leh min huatna rawn lang zawt zawt chu ka hmu chiang ngang mai. Kei pawhin mipa danga hnaih chuan tiang chiah hian ka awm thin tih hi hria se ka duh. Min huat thu leh engkim a tih tawp thu min au khum tan tan a. Mahse kei hian ka pawm ve dawn lo miau a, awmzia erawh chu awm teh chiam lo. Faith-i thi min pe let pawh chu ka duh lo viau. Malsawmpuii ka pe tawh a, a neitu ni angin tu pawh a pe chhawng thei miau a. Ruatkima a pek loh thu sawi a, rilru na zeta min au khum chiam pawh khan ka haw lem lo. Ka tan chuan a pe emaw, pe lo emaw, he thi ni loin ka thinlung leh ka thisen hian Faith-i hriat rengna chu min hnutchhiah tawh miau a. Ka hua che, ti vin hlarh a min chhuahsan chu ka nuih suk. Zak thei lo, khatiang khan a tawngkhum ngam che nia, kha aina khan kut lo thlak ila, nang lah chu i la nui mai mai a. Kawngka ka chum rik chawrh vang chuan Apuii tawng chu a tawp chat. I hnathawhna hmun neitu nupui ni mai tur khatiang khan kut i thlak ngam a, eng thil pawh i chungah ti ve se, sawi theih i nei lo ang, ti hmukin Apuii chu ka melh ngur a. Enge sawi awmzia? A rawn ti sap chu then khum sukin kut kuangkuah run chuan ka melh ngur a, tun thil thleng avang khan kan tawp pah ang ngai a ni mahna. Tunah khan i hmuh thiam ka ring, ka hmeichhe duh zawng chu nang ni loin tuna kal liam chiah kha. Ani bak kha ka mitah hian hmeichhia an awm lo, nang chu ka hnuaia hnathawk ve mai, contract a lak i ni, ani kha chu kumkhua leh chatuan thih hnu lam thleng pawha ka thinlung ina a thlan a nih kha. Tikhan i hrethiam tawh em? I thawmhnaw a ro tawh ka ring a, inbel la i haw thei ang. Chuan i hak lai kha chu i keng chhuak nghal thei ang. A neitu nu tur berin i ha tih a hmu tawh sia, a inbel duh tawh ka ring lo. Ti supin room lamah chuan ka kalsawn nghal vut. Chuan thil pakhat leh chiah, i dinhmun hre rawh. A nih loh chuan contract ang khan i hnai zawh hmain i chul a ngai palh hlauh ange. Ding dawt chuan ka ti leh sup. Malsawmpuii hian tumah. An sum leh hausakna vangin a be thain a um dawn lo tih ka chiang a, chuvang chuan he khawvela ka hnaih tur awm chhunah ka ngai nghet bur. Ruatkima'n damdawi in bil a pek sak thu ah pawh keimah ngeiin damdawi inah ka kal chilhin ka fiah a, Ruatkima card hmanga bill pek ngei chu nia, mahse Nancy sawi danin hmanhmawh thilah Puitein a puk sak a nih hmel. Ka thli thlaiin a chungchang ka ngaihven ru reng a, pawisa pe loin a puk sak a, khawi hmunah pawh kal se emaw hruai se polite takin lawmthu malsawmpuiin a hrilh ziah thin. Kan mi ngainat leh hnaih tak tak bulah chuan tumah hi kan felin kan polite reng ngai lo tih ka hria. Chuvang chuan malsawmpuiin a thinlung tak takin a hnaih lo tih ka hria a, chuvanga hlauthawng lo mai zawk ka ni. End of flashback. Anih chuan engmah a thleng lo a maw? Mahse zan in pawh khan nu nui nen in rawn kal dun a, i banah pawh vawn kha a rawn tih rual chuan ka nui chhuak hawk. Nui suh aw! A rawn ti cheu hlar leh nghal. Min ngaihven loin ka awm ve tih pawh hre lo ang maia Ruatkima bula a thu kha min lo hmu ve vek a nih chu. Kan rawn kal rual lo parking atang kan rawn intawk chawp a nih kha, chu zawng chu kei ni loin ka nu sawm a nih kha. Nui chhuak hawkin a hmel nur nang chu ka kutin ka tawk zauh a, a rawn hawi chhuak vat. Tinge i nu chuan a sawm ve a? A rawn ti nghal zat bawk. Hna lam vangin tunah chuan zawhna hun kan khar tawh ang. Ka ti sup chu ner nangin ka mal chung atang chuan chhuk a tum a, a che nghal zat. Rum ngawtin a chhuk phal lo chuan a khelah chuan ka vuan bet nghal run a. Malsawmpuii point of view. Na tinge a, ka thinrim tawh lo aw. Ka kawnga min vawn beh reng avang chuan ka tal nghal laih a, hmeichhe dang a fawp lo tih a sawi ringawt khan min ti dam sawng sawng thei anih chu. Kha pa kha engvanga zanriah kilpui ngei nih a mitmengah khan a duh che tih ka hre thei, a rawn ti hmuk chu ka ner khum nang. Hum, min duh tawh lo emaw ka tia, ngaihzawng dang neih ka rilruk a chuan Ruatkima khan min duh thu min hrilh a. Chance i pek thu sawi hauh suh. Ka tawng pawt chat chuan a rawn ti thum dut chu ka ner sak. I pe lo tiraw? Nge nang hian i pe zawk? Chuvang em ni a fuh che? A rawn ti leh nghal hrawk. A aw ri bung vut leh taksa rawn chang chawl chawl chu ka hre thei. Ka kut chuan a biang lum vung vung ah chuan ka vuan a, a mitmeng thim dur khup ah chuan ka melh nghal kalh bawk. A bula ka sawi chu maw? Kei hian Zomuansanga lo mipa dang ka ngaihtuah thei lo a, chuvang chuan min lo duh nih pawn min theihnghilh turin ka hrilh. A chhan chu ka thinlung chhungah hian Simon Zomuansanga chiah a leng miau sia, a dik em? Ti sapin a mitmeng thim khup leh cool deuh ruihah chuan ka melh lui ngar a. He mipa hian amah ngaihtuah lo thei loin min siam thiam em a, chuvang chuan tu mipa mah hian ka thinlungah a dinhmun hi an luah zo lo ang tih hi ka chiang. I sawi dik, hetah hian keimah chiah ka awm, midangin rawn luh ve an tum pawn ka rem ti hek lo a, a chhan chu ka ta chiah i nih vang a ni. I chhip atanga i keler thlengin ka ta chei ni. Ti supin a kut lian leh hlai hlup chu ka awmah rawn nghat a, thaw chhuak hakin ka nui sak. Kan boruak rit zet kha rei lo teah a rawn bo nghal duak a, keimah Zomuansanga ka huatna zawng zawng pawh kha hun rei lo te chhungin a reh vek. Aw, engmah a lo thleng tak tak lo zawk. Zomuansanga hian kei tih loh hmeichhia a lo hnaih ngai reng reng lo hrim hrim zawk tih ka hria a, Ka thinrim chhan tur ber awm tawh miau lo a. Mahse, mipa dang i infawh tir vang khan hremna chu i hmuh ngei a ngai ang. Taksa lian zet ka bawh beh mek chuan thaw chhuak suai suaiin a rawn ti chu ka chungil nghal awt. Zomuansanga mitmeng thim khup leh chimawm zet chu ka melh nghal vak a. Ka infawh tir a ni lo, ka ti nghal vak chu mitmeng zim sun leh chal ti chuar tupin min nuih deuh suk a. Inchhung light eng lutuk lo nen a lan dan chu a pa hi a ni tawp. Mahse a fawp tho che a ni lawm ni? Mithmul min san khum ukin a rawn ti leh sup a. A mal chung atanga tal thlak tumin ka che nghal phat. Ka chet tum dan hre sa ang maiin ka khelah a rawn man bet nghal chawt a nih chu. Zomuansang i mak em ai aw! Ka tih vak rualin ka hmui a rawn khar nghal hmak. Ka kawngah nghet zeta min rawn vuan betin lehlam chu ka tukhum samah a rawn lut a. Ka hmui pet kauin duhthaw leh zei zet chuan a che nghal ngawng ngawng a. Ka ngai che, ka hmangaih. Inla hrang hlekin a rawn ti sup a, ka meng chhuak ve riai riai. Zomansanga mitmeng dam rui leh hmel pa zet ka hmuh rual chuan ka nui sak. I sawi tawh dawn lo maw ka ti hman a, fiam deuh titia ka tih rual chuan a rawn then ve suk a, a kut zungpui chuan ka hmui chu a rawn tuai nghal hauh hauh a, tuna kan awm dan hi a hahdam thlak tak zet. Nunah hian buaina leh harsatna tam tak thleng thin mah se, rilru leh thinlung berin hahdamna hmuh chuan engmah dang hi a lo ngai miah lo. Hetiang thawmhnaw hi i inbel thin tih ka hre miah lo. Nge kha pa i hmuh dawn vangin i inbel zawk? Ka mal atanga a kut lian leh lum thur thur chu rawn sawn chho chuan a ti sup. Ka, ka ha ve thin alawm. Ka mal atanga a rawn zut zel vang chuan ka dang chu a awk titih leh der tawh. Tiang thawmhnaw chu ka nei ve nual a, mahse hakna hun ka neih loh em vangin kekawr lam hi ka inbel tam zawk. Incheia han intuai hnum ve tur chuan kan hnathawh hian a zir ve te ngai a, min ngai ve em? Ti thawp supin ka mal chu a hmer nghal salh a, mitchhing vakin a kut chu ka vawn hnan nghal vat. Ka kawr fual hak chu a rawn hlim chho vek tawh tih ka hriat chuan ka thinphu chu a rang nghal dawt dawt a. Khatiang kha ka hrethiam lo a nia, aw tih nan ka lu ka buk nghat rual chuan a rawn ti thum dut. Min ngai ve em? Ti nawn leh supin ka hmai bul chetah chuan min melh ngur a, a thaw lum huam chuan ka taksa chu a ti mur sung sung a, a hmui lum ham ham a ka biang leh beng vel rawn nul kual thuak thuakin ka khel a vawnna kut tha chak zet chuan ka taksa chu a ti che kual vel a. Ka beng zawna rawn rum chhuak hawkin a thaw chhuak leh hawk thin chuan ka taksa a ti chim sung sung thei. Simon, ka ngai che ka tih tawh kha. Thawk la halh chuan ka ti vak. Ka ngai reng. Ni lo, ka ngai lutuk zawk a mahse sawi chhuah hi ka harsat tlat zel. Mahse he ziah hi chu kei ni lo, midang pawhin an neih ve tho ka ring. Kan Mizo society hian a chawm ni mai zawkin ka hria. Hnam dang leh ram dangte chuan nitin hian an chhungte leh an fate hnenah an hmangaih thu an sawi awl lo a. Mizote hi chuan chhungkhat laina hnai tak tak te bulah pawh hian he thu hi chu an sawi chhuak khat khawp mai. Kan inhmangaih lo bik a, kan inngaih loh bik vang ni loin sawi ngai lo kan ngaih vang zawk pawh a ni maithei. Chuvang chuan kei ngei pawh hian sawi chhuah ka timin Simon-an a sawi chang pawh hian ka hamhaih lek lek zawk thin a, hauh deuh ang a lang si, mahse pawimawh tak ni tain ka hre bawk. Hetiang thil hauh deuh deuha kan ngaih vang te hian a ni mahna ka vei a, kalsan ka harsat em em. Zawi muanga ka taksa a a thil tih chu ka feel dan chu rapthlak tak a ni. Min pawm kang lawpin inchung room lamah chuan min pen chhoh pui pawk pawk a. Zomuansanga taksa sek phiar fat leh sa huam chu ka kuah bet chaih a. Room ah min pawm luh rualin a ke chuan kawngka chu a khar nghal zat a. Khumah min nghat dawpin ka kawr fual ka kawnga tawm vek chu a pawt chhuak nghal vek a. Ka taksa leh awmbawr za ruai ruai leh min khawitu vang chuan mit ka meng chhuak riai riai. Morning. Mit ka men ruala rawn ti thawp sup riah chuan ka nui hak. Khawi teh, mut ka la kham lo ania, nizan avang khan ka na vekin ka hria. Ner nang chuan ka ti leh sap. Simon-a mitmeng chimawm leh nuihza insu mitmeng zim sun avang chuan ka zak leh titih deuh. A kut lehlama ka hnute hum bet runin ka mitah tak chuan min rawn melh run bawk si chu lai zetin lei ka chhuah tet ringawt a. Duh aiin ka lo china deuh a ni maw? Awmze nei zeta rawn ti supin mit min sai khum suk chu a hmaiah ka lo nem sak vak. Nui chhuak khawk khawkin min rawn bawh bet nghal run a, thuamhnaw engmah kan inbel lo bawk nen a taksa lum thur thur leh ka taksa innawk kual vel vang chuan ka thaw chhuak hak. Simon-a pawh ka nghawng zawnah chuan a rawn thaw chhuak leh suai suai thin a. Ti tawh lo teh ti hlakin ka kut chuan rem lo zetin a hnung zangah ka beng hlak. A rawn nui nghawr dawt a, min bawh bet hlun chung chuan a kut hlai hlup chuan ka awm bawr vel chu a khawih kual reng a, a nuam ka ti lo. Sawila chu a hre lo der hmak leh nghal. Simon! ti sapin a tukhum samah chuan ka cham salh a, che hrutin a ai nasa chuan min bawh bet zual sauh. Umm, rei lo te. That che aw zeta rawn ti hnawk chuakin a rawn nui nghawr dawt a. A tha lawm, tikhan che thei loin min bawh bet reng rawh. Eng emaw tih sak che ka tum tehlul nen. Nui sakin ka ti chu ka hnute chu a rawn cham vak a. Tal zui phatin a banah chuan ka beng nghal hlak. Eng thil ngei tih tum chu rawn inbeng kangin ka hmai zawnah chuan a rawn phun lum hawk. Ka hmui hnuai lam pet zeuhin ka melh chho ralh a, la hrethiam lo tih hriat taka min melh runtu chu a awm hlai leh sek zetah chuan ka nam sawn riai riai a, a taksa chungah chuan ka bawh bet ve nghal vat. I lo che ve thiang lo ania aw, ti sapin a mitah tak chuan ka melh run a. Ok, ti supin a kut chu a phar nghal uai a, ka melh nghal ram chu min nuih sukin a tukhumah chuan a delh bet nghal zat bawk. A mitmenga phurna rawn lang chhuak chu melh ralhin ka kut chang chuan a chal atang chuan ka chhui thla riak riak a, a hnar ngul nalh leh pa zet chu chhui thla zelin a hrawk bawkah ka tawp chat a. Chil a rawn lem rik khawlh rualin a che ve rulh a, muangchanga sawn thla zelin a awm lum huamah chuan a thinphu dawt dawt zawnah chuan ka kut chu ka nghat vang vang a, a hmai zawnah kun hniam riai riaiin a beng bulah chuan mit chhing turin ka hrilh nghal sap. Pa zetah rawn kiai sukin a chhing ve mai a, ka nuih chu a za ru phian leh nghal. A ngai ang chuan ti thla zelin ka kulh zung chang chuan a dul phiar fat leh V-line awmna vel chu ka thai kual riak riak a. Bathroom dangah intifai tawh rawh aw, chulo chu kan tlai vek ang. Ti vakin a inrin hmain khum thawhsanin khuma puan chu ka pawt dawk nghal zawk a, rang lutukin bathroom lam chu ka pan nghal vat. Rawn inbeng kangin a ban chu a rawn phar hluai a. Damdawi inah min dah ka ngai dawn a nia, tho vat rawh. Bathroom kawngka vuan ran chuan ka ti nghal vat chu a hmel a tum bur a, rum nghutin lukham a rawn vawm chu kawngka ka khar nghal dawp. Kawngka chu a rawn chum dawt dawt a, kei erawh bathroom chhungah ka nui hak hak reng thung. Khatiang taka Zomansanga rilru ka chawk buai thei kha mak ka tiin ka hlim veng veng. Enteh sawm, Ruatkima lo kal leh nia. Kudama ka awm laiin Nancy rawn chhukin a rawn ti a, ka ner nang. Nancy-in ka awm tih a lo hrilh tawh bawk nen, hmu lo thei ni hek lo chu phur lo zetin ka chho a, chair-ah lo thuin min lo melh ve vat a. Engtia rei nge min bih ruksan dawn? A bula ka thut thlak rual chuan a rawn ti sup a, ka melh ve nghal vat. Enteh Ruatkim, nang nen hian inhmuh ka duh tawh lo, ka biruk san che pawh a ni chiah lo, ka ti sap. Dik tak chuan ka ngei lutuk tlat. Simon-a'n min hrilh a, Ruatkima leh Faith-i chungchang, Faith-in a fa pai thlengin ka hria. Chu pawh Zomuansanga sawi duh vak lo chungin ka zawt lui a, Ruatkima ka hnaih a phal loh chhan min hrilh loh chuan ka hnaih lui tho ang ka tih vangin a tawpah chuan Simon-a tho i thlang leh a. Za lo zetah rawn nui sukin a rawn ti a, han sawi dan vak ka hre lo, a tir atanga a tawp thlengin Zomuansanga chiah hi ka mipa hmangaih kha a ni miau sia. Ka bulai awm ve nan hian eng nge ka ti ang? A rawn ti leh sup chu ka ngawi reng a. Enteh, kei chu engmah ka ni lo, hmeichhe pakhat ve mai ka nia, kei aia tha hi i hmu em em ang, ka ti ta ngawt. Hmeichhe lak leh zei u chuak ka ni lo a, hmaichhanah mipa puitling leh mahni tawka indah sang ve tak han hnawl chu thil nuam zawk zawk a ni hauh lo a nia. Ka lo lut dawn nge i lo chhuak dawn? Ka phone screen a message rawn lut chu enin ka thaw hak. Simon-a a rawn lut a nih chuan Ruatkima hi a hmu ngei anga a thinrim leh ngei bawk ang, chuvang chuan ka chhuah vat a ngai. Tih tur ka nei a, khawngaihin min hmu turin lo kal tawh suh aw. Simon-a nen hian lo inkawp rem lo pawh ni ila, nang nen hi chuan kan inkawp thei chuang lo ang. A chhan erawh tam tak a awm a, sawi duah pawh ka duh lo, tih leh din chhuah ka rual a. Ka tawngkam kha hriat a nuam hauh dawn lo tih chu ka hria. Mahse, khatia ka tih fak loh chuan a hma pawn ka hnawl tawh a, awmzia awm si lo a. Phone call leh eng eng emaw in min rawn be reng tho a, Simon-a hriat lohin ka delete hman zel zawk a. Kei ni loin a ni sawi than avangin i la inchhir khawp ang. Dawr pawn ka chhuah rualin ka bula rawn dingin a rawn ti hmuk a, ka ner sak. Ka ring chiah lo, ti hmakin Zomansanga awmna lam chu ka pan a. Driver seat atanga rawn pen chhuak vutin ka lam pan a rawn kal pawk pawkin a hmel chu a chang nghal rup bawk. A ho lutuk kal vat zawk ang, a banah vuanin ka ti sap. Thaw chhuak hawkin ka kawngah a ban chu a rawn rawlh lut a, chumi rualin Ruatkima motor pawh a tlan chhuak ve nghal chiah. Passenger seat kawngka min hawn sakah chuan ka thu lut vat a, motor chu rawn kal hualin driver seat ah a rawn lut ve chiah chu ka en reng. A hmel chu a tum tha bur bur viau leh nghal. Hey, ka duatpui i ti tau ami? Nui pah chuan a biang chu ka kut chang chuan ka va tawk zeuh a. Rum nghutin ka kut chu a rawn vai thla hmuk a, ka nuih chu a za ngei mai. I lam pana a rawn kal ka hmu leh nih chuan a ke ruh ka vu tliak ang. Ti hmukin a tlan chhuak chu ka chhang duh tawh lo. Kan sawi thui chuan chu lo ah kan inhnial leh mai mai. Hotel ah tih tur pawimawh emergency meeting a neih vangin kan kal kawi a, ka pa hmu tura kal ka tum tho bawk nen a rem phian. Mahse ka zep lo, an hotel chhunga luh hi ka hre ngawih ngawih a ni mai. Kan inneih hunah chuan nitin min hmu tura i lo kal a ngai dawn a nia, tun atanga i zam chhiat mai ten. Ti supin ka kutah vuanin min luhpui a, min hmutu piang chuan min en zui vawng vawng zel bawk a. Zomansanga'n engah mah ngai miau lo a, ka zui ve zel a, a office chu kan thleng ve hram. Nang maw? Office a hmeichhe rawn lut chuan zang vah a tiin min nuih sawh hmel zet chuan min rawn pan a, ka hma zawn takah rawn ding chatin model ti takah a pian chu a nalh hi a ni tawp. Simon-a erawh meeting nei turin a chhuak thung a. Ka be peih lo che nia ti hmakin ka phone chu ka melh san hmak. A tawpah chuan i la mai pawt bet leh thei hram a. Eng nge Simon-a lakah hian i tih bik chu ka hre lo. Mahse i la naupan ngaihtuahin i zak thei lo viau a nih ka ring. Ti ram hmakin ka phone chu min rawn pawh thlak sak hlak. Tinge keiin buaina pumpelh ka tum lai hian nang zawk hian buaina chu i zawn tlat le? Ka hrilh ve mai mai ang che. Nang anga taksa mawina hmang tangkai a, mipa hneh tumna hi Pathian zarah ka la nei chhin miah lo. Chuan tumah hi ka vawikhat hmuhna an nun dan ka sawisel sak ngai ve lo bawk. Nang ve mai hian i hlawh lakna i pu chu tenawm takin hnaih i tum zawk a ni lawm ni? Ti ngatin ka ding chhuak a. Rum zeta min rawn melh ve ranin ka phone chu a lek chhuak a, ka hmuh lai ngeiin chhuatah chuan a vawm nghal chawrh chu ka phu chiam. Eng thil ngei tih kha? Ti vakin chhuata ka phone chu chhar tumin ka kun a, ka kut chu a la rawn rap leh zui. I duh fei maw? Ka rilru a tiin ka kut lehlam chuan a pheikhawk heel bul chu ka pawt vak a, chhuatah chuan a rawn thal ve rawp. A tluk zawngin ka kut a rah beh miau vangin a pheikhawk heel chuan ka kut chu a tai pilh hlak leh nghal. Hmeli! Ti vin hlarh a kut min thlak tuma a rawn che chu kawngka innem hawng rawp thawm vang chuan a chawl dat a, Zomansanga rawn pen lut vut a hmuh rual chuan a kerek vuanin na tih hmel zet chuan lema chang chu ner khum sawkin ka ding ngil thung a. Eng buaina nge ni teh hrep a? Rawn ti hrawkin Apuii nen chuan min melh tawn nghal vut. Ka kut thip vin hlar chu ka thing nak nak a, tumah kan tawng loh vang chuan a thin a rim hmel ngang leh nghal. A phone rawn ri chu phun hlukin a la nghal hmuk a. Phone a hming rawn lang chu ka hmu hman hram. Aw, nute ka lo kal nghal ang, ti supin phone chu a off a, a rawn hawi leh rualin cho zet chuan ka lo melh ran thung.